Tông tế in giờ vain giờ bể lệ vek ule miso helpline so ron lele ta a tun truma hianin I sam en kol dan poimo tak me karon seidona abik takin hai me cheta na poimo em ya tun laia sam kak ti te a sam hor kak ti te I tam em ya chu ati re na thaber pakhat chu tan hi ni me ya ma ro chu kan sam hi thakata 2.5 cm vel thang tang puya chu wa in kar nga dana 63 cm vel tan zia hianin atok leni ti hi kan lo share ta kan sei ma sadua chuan I ama saper tuna kan sei tur ma saper tan chuanin I sam kuya khat pit lo teu I saman khui poa tam lo tur man ya tha em a chuan I sam chem ro na hair dryer an te me ya I hemi hi kan man in a sapera pang lawin a to tu emo mang thin tai la chuan sam nei lutuk lawa ken turani chuan man na sat lutuk hianin sam marawina kak tu pokani chuwang chuan hei te hi lo chin chele tai la chuan a pani na tan chuan sam hor tan na conditioner man thin hi a thain em poka chuan hi roller le hot curie man na sat hianin a kak tu em poka chuwang chuanin heng te hi man na sat lo a thain em poka chuanin I kan sam ro na chan pakhat hi tlang puin velocity le bleaching le color kan man sat wang te hianin alo om theya chuan boruak bol lo le kan ei le in le tuya wang te alo om thei poka chuan samaro chuan samapung ma a samathang chak theilo poka chu wangin sampu lampang te conditioner po samro ta mang enge samro ta na an siamang chi hi mang ta la amaro chu conditioner hi luleya nilawin sampo lama chau mang thin ta la chu lo hrile ta kal sei le duwa chuan a pathum le na tan chuan ore sammom nei tan chuan lemon atanga siam sampu hi man poilawa samdum le ni hrup ang chi hi samngil ain alang mom ma a chuan chuan nutam tak chuan sam hi rai pur lai le naw nei don vela hianin amom zual bik ni nan hria chuan fanai nu hianin sammom na hi re tlang puya sam fai le tle nei tu chuan sam uluk taka supik hi a thaim em ya chuanin I nge sam fai le tle nei tu chuanin hemi hi lo hran ta la chuan I tunami hau karon sei ta khau kha alo ngai pai mo ta la lo zop ta la sam ka kilau nei thani phai chuanin tuna karon sei ta khau zong zong khanin apui nge ang che ati ka thiam pu che ya ingponi se khati zong ka tun tuma tan chuan ni le pot se ale pe ka te video dang thajok te karon te chuak karon te chho le zel tura ngai la chuan I ka video te hi mi lo like sakla chuan I hriat thiam lo te mo mani chuanin comments lam poni se mi lo thlir tu zong zong te in za vai chunga lom thu ka soye